Simple English Mizo YouTube channel tang leh Facebook page atang in vain chibai vek ule. Vawiinah pawh hian nitin a kan hman tangkai leh ngei ngei thei tur sap tawng kan zir ho leh dawn a ni. A bik takin vawiina kan zir tur hi chu nitin a loh theih loh a kan hman te a ni. Sap tawnga han sawi mai dawn a kan sawi theih loh ang chi te kha. Mahse nitin a loh theih loh a kan sawi ngai thin. Khatiang te kha vawiinah hianin kan zir dawn a ni. Chuvang chuan ka youtube channel hi ila subscribe hrih loh chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la tichuanin mamawh tur te hemi i thian te emaw tichuan i unau te emaw leh i duhsak te hnenah ka youtube te tichuanin ka video te min lo share sak ve ngei tur chuan ka sawm tak zet che a ni. He video hi en chhuak anih chuan a hma aiin hma i sawn ngei ngei ang tih ka tiam ngam a che. Tichuanin tuna video hmai kan hmuh ang hianin heng te hi kan hmang tam em em a nitin hianin mahse sap tawnga han sawi mai dawn chuanin a chang chuanin eh kan sawi mai theih lo thin a ni tiraw chuvang chuanin eh vawiinah hianin kan thiam ngei ngei theih nan kan zir ho dawn a ni pakhat atanga palina hi vawi hnih theuh ka lo sawi nga vawi hnih ka sawi na ka rualin lo sawi tum ruai hman em pakhatna go ahead go ahead. Awmzia chu lo kal hrih rawh tihna a ni. Hei hi hei kan thianten hmun pakhatah kal min sawm ta ka la hman hrih chiah lo a chuvang chuan lo kal hrih rawh nakinah ka lo kal ang khatia kan sawina khanin go ahead hi kan hmang thei a ni. Tichuan pahnihna wait for me wait for me awmzia chu min lo nghak lawk rawh aw tihna a ni mai ni. Hei hi wait me tih lo tur aw f o r for hi dah ngei ngei tur a ni. Tichuanin number pathumna give me a liter give me a liter give me a liter awmzia chu tlem te min pe rawh tihna a ni mai ni. Tichuanin number palina I have only a liter I have only a liter awmzia chu tlem te chauh ka nei tihna a ni mai ni. Awle pakhat atanga palina hi vawi khat theuh ka lo sawi nga ka rualin lo sawi tum ve leh rem hman em go ahead. Lo kal hrih rawh aw. Pahnihna, Wait for me. Mi lo nghah lawk rawh. Pathumna, Give me a liter. Tlem te min pe rawh. Palina, I have only a liter. Awmzia chu tlem te chauh ka nei tihna a ni mai ni. Awle tunah chuan Mizo phat hi ka lo sawi anga sap phat hi nangman lo sawi tum rawh aw. En chung pawn en lo chung pawn en lo phei chuan tha hlei hlei. Hman em? Lo kal hrih rawh aw nih chuanin. Okay. Min lo nghak lawk rawh aw. Man tha ve. Tlem te min pe rawh. Okay. Tlem te chauh ka nei anih chuan. Umm sawi thiam hle mai sawi tha bawk si. Tichuanin number panga na atanga pariatna pawh hi kan hman tam em em thin a ni. Chuvang chuanin zir chhunchawm zel ang aw. Pangana what time is it? What time is it? Is it kha kan lam rang deuh a nih chuanin is it tih tur aw. What time is it? Awmchhia chu dar engzat nge a tihna a ni mai a ni. Tichuan number parukna it is half past nine. It is half past nine awmzia chu dar kua leh chanve tih a ni mai a ni. Tichuanin where are you going hei pawh kan hmang tam tawh where are you going khawiah nge kal dawn pariatna what are you doing what are you doing awmzia chu eng nge i ti a tihna a ni hei pawh kan hmang tam tawh. Awle vawi khat theuh lo sawi nawn leng aw ka rualin lo sawi tum rawh muang chang ve deuhin ka lo sawi ang tun chu pangana what time is it dar engzat nge a it is half past nine dar kua leh chanve pasarihna where are you going khawiah nge i kal dawn pariatna what are you doing. Enge i tih a emaw enge i tih dawn tihna a ni mai ni. Enge i tih mek emaw enge i tih dawn tih sawina kan hmang thei a ni. Awle tunah chuanin Mizo phat hi ka lo sawi nga sap phat hi nangmah lo sawi la awi hman em? Okay. Dar engzat nge a nih chuanin umm sawi thal tuk sawi mawi bawk si dar kual leh chanve. Van sawi tha ve. Khawiah nge i kal dawn a? Heu, van sawi tha leh ve. Eng nge i tih a emaw eng nge i tih dawn eng nge i tih mek a nih chuanin. Aw, sawi thal tuk. I mit han chhing chhin la tichuanin ka duh ber pakhat kan zawh chhin ang che aw. Hman em? Chhing rawh le. Okay. Dar engzat nge nih chuanin? Umm, vawikhatin sawi nawn leh chhin. Aw, sawi thal tuk. What time is it? tih tur a ni. Sawi thal tuk e. Tichuanin tunah pawh hianin nitina kan hman ngei ngei thin kan zir ho leh dawn a ni kan zir chhunzawm leh ang aw number pakuana atanga sawm pahnihna te hi nitina loh theih loha kan hman eh thin tawngkam a nia chuvang chuanin eh vawi hnih theuh ka lo sawi anga vawi hnih ka sawi nah ka rualin lo sawi tum ve rawih hman em pakuana can I borrow your money can I borrow your money. Awmzia chu i pawisa min puk thei ngem tihna a ni mai ni. Sawmna, Where is your mom? Where is your mom? Khawiah nge i nu awm a? tihna a ni mai ni. Tichuanin, What a relief! What a relief! Awmzia chu teuh ther ther ve tihna a ni. Hei hi chu hei eh thil kan lo accident a tawh bike emaw tichuanin umm cycle in emaw scooty in emaw car in emaw kan lo accident a tichuanin umm kan bulah khanin eh thil vel kha lung emaw kha a lo tla tichuanin min fuh deuh deuh ang chi kha khatiang sawi nah khanin kan hmang thin a ni a awmzia tak chu hei thil hlauhawm kan bulah khanin eh a lo thleng a tawh mahse min fuh loh chiah chiah. Kan chunga thleng loh chiah chiah anga thil awmah khanin he thumal hi kan hmang thei he sorry he sentence hi kan hmang thei a ni. What a relief! Awmzia chu teuh ther ther ve tihna a ni mai a ni Mizo chuanin tawh. Tichuanin sawm pahnihna are you free? Are you free? Awmzia chu i hman em tihna a ni mai a ni. Hrethiam tawh. Vawihet ka lo sawi nawn leng ka rulin sawi tum rawh aw Pakuana Can I borrow your money? I pawisa min puk thei ngem? Sawmna Where is your mom? Khawiah nge i nu awm a? Sawm pakhatna What a relief! Awmzia chu teuh ther ther ve tihna a ni mai ni. Sawm pahnihna Are you free? I hman em? Okay, tunah chuan kan zawt tawng che aw. Tun chu sawm pahnihna atanga pakua na hi kan zawt ang che, a hnuai lam tang ka zawt chho ang che aw i hman em? Sawm pahnihna Are you sorry i hman em? Sap tawngin sawi rawh le. Okay, van thiam ve. Teuh ther ther ve anih chuanin umm hlauthawng aw khanin sawi rawh le. Pakhatin what relief khatiang deuh khan maw. Tichuanin eh khawiah nge i nu awm a anih chuanin sap tawngin sawi rawh le. Van sawi tha ve. Tichuanin i pawisa min puk thei nge em anih chuanin umm sawi tha lutuk. Vawikhatin tun i mit han ching leh la pakhat ka duh ber kan zawt ang che aw. Hman em? Okay. I hman em anih chuanin aw a thiam hle mai turu tlat tichuanin tuna video hmai hmuh te hi nitina loh theih loha kan hman te an ni zir chhunzawm zel ang aw sawm pathumna atanga sawm parukna vawi hnih theuh ka lo sawi nga tichuanin. Vawi hnih ka sawi na ka rualin lo sawi tum ve leh rawih hman em? Sawm pathumna What a waste! What a waste! Awmzia chu a vawi awm ve tihna a ni mai ni. Thil kan duh lai ang chi te eh a bik takin chhang ang chi te pawh ning chu kan ei mek laiin kan thian em lo khawng a, a tla tla a ni. Leiah khan leh vut vel a kai a ei lah a ei leh theih tawh bawk si loh ei leh chi pawh a ni tawh bawk si loh khatiang kha. A vawi awm ve ang chi te maw kan thian ten hei hmawmsawm ei nan mai mai te tichuanin umm eng nge niang zu in nan mai mai ang chi te pawisa sum tam tham tak an hmang a khatiang sawi khatiang dinhmun a eh a vawi awm ve khatia kan sawi nah khan what a waste kan ti thei a ni tiraw. Tichuan sawmpalina what is going on what is going on awmzia chu eng nge nia tihna a ni mai ni eng nge thil thleng a ang chi te pawhin kan tih ang chu sap tawng chuanin what is going on khatiang sawina khan kan hmang thei a ni tichuan sawmpangana look out look out hemi sap tawng native tak tak chuanin sap ho tak tak chuan looked out an ti lova look out an ti a ni awmzia chu fimkhur rawh aw tihna a ni mai ni. Tichuanin sawmparukna get ready get ready awmzia chu inpeih rawh aw tihna a ni mai a ni. Eh hei thil hman sign lo awm rawh tah han emaw tichuanin Aizawl emaw in lo kal dawn ta ka lo sawm ang ka lo sawm dawn chian dar sarih ah chuvang chuan get ready awmzia chu inpeih sa rawh aw lo hman sa rawh aw tihna a ni mai a ni. Awle 13 na tanga 16 na hi vawi khat theuh ka lo sawi nawn leng a tichuan ka rual in lo sawi tum rawih hman em. What a waste! A vawi awm ve. What is going on? Enge nia? Look out! Fimkhur rawh. Look out! Aw, 16 na get ready. Inpaih rawh aw. Ok, hrethiam ta rawh. Tunah chuanin Mizo part ka lo sawi nga, Sap part hi nangmah lo sawi reng hman em? Are you ready? Let's go! A vawi awm ve! Umm, i sawi dan chu vawi va ui awm hmel lo ve. Pakhatin sawi nawlh teh please in. Ok. Enge nia? Umm sawi ṭhal tuk. Fimkhur rawh aw. Kan sawi ṭha ve. Inpeih rawh aw. Okay, a sawi ṭha lutuk. Tunah chuan mit han ching leh la khawngaih takin eh chuanin ka duh ber pakhat kan zawt leng chu hman em? Are you ready? Aw, okay, arte mit chhin lo tur aw. Aw, kan zawt ang che. A va i awm ve anih chuanin. Umm sawi tha lutuk tichuan tuna video hmai hmuh te pawh hi nitina loh theih loh a kan hman te an ni zir chhunzawm zel ang aw sawm pasarihna give it to me give it to me awmzia chu kha kha min lo pe teh a tihna a ni mai a ni a lang pawn kha kha min lo pe rawh ang chi a kan sawi nah khan kan hman khai a ni tichuan sawm pariatna bring it to me. Bring it to me, awmzia chu min lo lak sak teh a tihna a ni mai ni. Tichuanin sawmpakuana, Do you hear me? Do you hear me? Awmzia chu ka tawng hre thei em tihna a ni mai ni. Ka aw kha i hre thei em, ka tawng kha i hre thei em tia kan sawina khan kan hmang thei a ni. Tichuan sawmhnihna, Go upstairs. Go upstairs awmzia chu inchungah kal rawh emaw inchungah lawn rawh tihna a ni mai a ni. Hei Mizoram angah te pawh ni se khawpui angah chuan hemi flat angah hianin inchhawng angah hianin kan awm thin tiraw. Khatiang khanin inchhawng chung zawkah va kal rawh a nih chuanin go upstairs tih mai tur a ni. Awle tunah chuanin 70 atanga 20 na hi Vawi khat theuh ka lo sawi nawn leng a, ka rualin lo sawi tum rawh aw, muang changin ka sawi dawn a ni. Give it to me, kha kha min lo pe teh a. Sawmpriana, Bring it to me, min lo lak sak teh a. Sawmpakuana, Do you hear me? Ka tawng hre thei em? Sawmhnihna, Go upstairs, inchungah kal rawh emaw inchungah lawn rawh. Ok, tunah chuan Mizo part ka lo sawi nga, Sap part nangman lo sawi tawh rawh aw. I thiam hmel riau mai i nui danah. Hman em? Are you ready? One, two, three, go! Kha kha min lo pe teh a. Ok, min lo lak sak teh a. Van sawi tha ve. Ka tawng hre thei em? Ok. Inchungah kal rawh. Umm, van sawi tha ve. Ehe, hmai van sawn chak em em. Nangmah leh nangmah teh hmai sawn tih in hria em? In hriat ka ring zep suh zep suh. Nui lo la tak tak hmai sawn tak tak a ni. Ka youtube channel a video te lo en thin ni maw? Aw lo en thin ni. He video hi a tawp thleng a, min en sak vaing tak takin thinlung takin ka lawm tak se ni. Nui sar chungin ka lawm e aw. Awle, tichuanin eh video te sei lutuk lo nan pakhatna atanga sawmhnihna thleng chauh hi tun tum zirlai tan chuanin ka lo chhawp chhuak rih a ni. Tichuanin next video ah hian 20 pakhatna atanga 40 Thleng ka lo chhawp chhuak leh dawn a ni. Chungte chu nitina loh theih lova kan hman tul te leh kan hman ngai ngawih ngawih te an ni dawn a ni. Chu video ah chuan kan hmu leh dawn nia. Tichuan ka youtube channel hi i la subscribe hrih lo chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la tichuanin he video hi i lo hlawkpui a tha i tih zawng te nih chuan min lo like sak la tichuanin comment ah yes tih min lo ziah sak la tichuan mamawh tur anga i hriat i thiante hnenah pawh leh i duhsak te hnenah pawh he video hi min lo share sak ve leh ngei rawh aw. Ka lawm e. Bye bye.